kirtute chuwele vekole holetun trowa chuan kum sang ni som pakuan ti chua double kan line ti chu kan clear ho vele dorani Bosnia in do hun lai khania chuti hun lai chu kum sanga chu ko som ko panga khani Bosnia ram ngoa chuan Russian sipai then khat chu mi pakhat Harun an ti mai man tur chuan mission an local meka an zinga pakhat chu Andrei Satalov ani ani chu Russian sipai paruk zinga an hotu pa ber chu nia an zinga chuan sniper vira pom ve reivaklowa chuan an zinga mai pakhat slash chuan Harun an ti mai chu haman theita chutia Harun nena hanloin bei buela chuan an trian pakhat kiraya an ti chu haron kala ani chu ron tran pui Harun chu anung chunga mantura thupe kan nia chutin bei buena chuan slash chuan achemte chu ha thlawa wangin Harun chu na chara man mo takin kiraya chu aron vita thoi mai Masian trian pakhat girai churon kalin Harun chu ol samtein an man le thei maya kiraya chu an han buai pui chuan alo nar phian maya chumini wang chuan chulai tranga arang theyang bera an chu chu ngai ta ne an mani chan chu tur chuan reilo te helicopter churon kalngalin an ni chu phur chuka slash chu kiraya nu phalpa ania anin ngai na hle kiraya chu halo doma halo enkola mase kiraya chu haliamanat ema wang chuan adam chu zo talawa slash chu na dom hlum ta ne slash chu athin rim ema Harun chu hadema kiraya thina chara chuan amopu chu wang chuan alaka chuan in rosa slash athin rem chu bek chuan lo khap dai tuma hachan po an za chuan neiton thun pekin an thok chuka an chung lama tanga thu pe ron kal chu an bo chi ani chuan an za chuan hrem man ni yang chutiang thu bekana soewang chuan ori chu thin rim thutin ani chuan beka thu chu aoi du talowa Harun chu anung chungin helicopter atang chuan a the chuk ta mi mai chutian pute thu an noi lo wang chuan Russian sipai paruk te chu Russia sipai tang chuan ban vek kan nia sin churoin thlakin neito ho chuan Yugoslavia bomman thlak chi maya chutilai chuan khopui pakhata hian nu pa hi hanron langa anu chuan naw nei trap to ne mase anu pui zok hospital alu nu reilo te a hospital chu neito ho chuan aron bom cheta vek mai ami pa chu pona oma wang chuan adam chuka in chunga chuan tlanlu ngal thuin anu pui chu hawa zong hlala anu pui din hundik tak chu wam hutane anu pui chu naw lo nei toin anu pui chu ha borala masea fa nei ero chu hadam chuak thungare chuti bang bo taka om lai chu na bula trang chuan nar si ron chuka ani chu dam chuak lau mai naute chu pomin naute panen chun chulai trang chu ron tlan chuk ta masen chuan lom lai chun ron bom non lein naute pa chu bom chuan ati hlum vele ta ne chu bom pu ka wang chuan khopuya mi som sari te chu han thia atam zok te chu mai chiale nau pangte han ning he nge neito hoin Yugoslavia an bom nu thlathum na chuan Russian general pakhat chuan amma kan hu to bek kha haron bia general chuan bek nena chuan Yugoslavia an beina chu atop dron no don nai to nin na hrila neito sipaiten Yugoslavia an chu san nu reilo te a chuan Albanian misual rule polte chuan Yugoslavia chuan rowan rel mai don ti a hril chutiang ani chuan an rama chuan rem na le muan naum don haulo maya chutiang ani chuan Kosovo a airport lian ber mai chu United Kingdom sipai nuaya om don ani English sipai tena chulai mun an control lo na turin anni chu wa veng turin na duwa Russian sipain Yugoslavia an thlona lian ber chu thunun se an duni chuti lai mek chuan mun pakhata chuan Audrey chu ron thlengin ina hian ron luta chuta chuan ID le maron siam tir aming lewa chuan rei ten tia maserelo te a police chu ron lut ngalin police te chuan anni chu thuan ron zot fiata pang mai achan po Audrey chu chulai a chuan engamoti tura ron kal ani ti police te chuan an lo hretoa police officer chuan Audrey chu hawawa thuti ka hril lo chuan Russia ma athon let leang tin mase thuti ka hril thungero chuan na peang tin na soma athlem zui bokane lelama chuan nurse dam chuk ta just na ve thungero kha chu
medical team pakhat chuan damdoina nurse na lo no khaturin nan lo nge na mase ani chuan nurse na ban san na lo tumthung si achan po amma athil ton wang khan nurse na tho chu adu to lo ane lela ma chuan bek chu ron lang velein ani chuan an thian pa pakhat jairi kha haron muwa na tho dun puya aron som do na lo ni ani chu kumli zet mayanin hu to lova chuti lai mek chuan commander milik ve thung chuan odi chu Pristina airport chu terrorist hoin an hual vek thu chu halo shil ve mek boka chung helpol ho chu mi pakhat smuk anti chu ana hoa smuk chu hanun ron ema wangin alar polar phian mai akong dal tu lek chu athat mi mai zela milik chuan odi chu indo wathiam hle mai ti asia chu wang chuan an mani tran pui turin nangena indona chun ron tel ve turin na somane lelama ve thung chuan bek chuan athian hluite ho chu amalte te in naron muwa mission nai puya chuan aron som zela airport bi puya chuan ron somin ani ho chu zela an ta na ngai don lo ti te a him takin rasirama an le theyanga amma a sipai choi moina an don lo kha an dong thei bokang ti in na thlemani anauta chu rasiar le theina chu aptiama hathil tiam te wang chu na thin te chuan rem mal lo ti fezel mai sinchurin thalain milik chuan report adonga hun pakata chuan in rok na chu thlengin chulaya in rok na thlen tir tu pa chu amma an mizon thin ngai mai chu ni ti an ron reporta hun khoral lovin arang thiang berin an mun soya chuan kaltani amun an thlen vele chuan arang thiang berin ru te chuan en fi ngala an zia pakhat vuk chuan an ho tu pa thu pek chu halo niala achan om reng pom silo vukan chu ti ati na chan chu heng dang ni lovin ru te chuan a chung te chu an tha mang vek wang alo ni chu thil thleng chu fadil chu na lo shevea arang theng berin milikan hena chuan thil chu a report ngal chu ta arang theng berin odi chu tlanga chu na lon zui ve ngala achan po sniper pakhat chuan vuk chu silai chu na lo tin reng ti a hriat wang ani sniper avi lum nuwa chuan in ka na chu chuak zui tamaya chutia mission an hlotlin tak nuwa chuan milik chuan odi chu ha passport chu pelet le tani lelama ve thung chuan bek chuan a thian te ho chu lo som zela chuti line odi ero chu ala som very low bek chu an shrui tu pa berani dona sinchurin thlalein odi chu chulkai khopuya tang chuan a chuak don ni hian alanga chutia va vel na lama chuan odi le just na te chunin tong tani just na po chuan khopui chu lo chu san ve dorin an pani chuan bas pakhata chuan chuang duna chutia tluang takan kalai tak chuan an bas chu aron ding thu ta ru chen khat chuan bas bang chunon kap ta tluar mai le chuin lambun nan hotu pa ber chu smuk chunia ani chuan Kosovo alu turte chu an passport lo check sak zel chu du darani an lo du lova han lo do dalani chuan an ni chu zuan ni lovang odi passport chu an en masabera ani chuan Russian mi ani thu chu hazeb lo chulai muna aron kal chan po chu a unau pa dam lo kan turaron kal ani thu smuk nera chu na shil ma se chu te chung chuan ani chu rifle bata chut thlu kania ni khu khelo zui smuk chuan putar le pitar te po chu azu chung lowa tuma chu dim lo hle pui thiam bung ro te po chu a hai bor maya chung bung ro te chu pui thiam sawina an khoi thei thil te nia ma sian ni la chuan an poisa der mai silo chutiang ani wang chuan smuk chuan alu a chuna kap ta pop mai misul pakhat chuan just na chu pong su la tumboka relo te odi chu ron har chuakin misul te chu ron bei ve ta ni misul te tuk dol to nuwa chuan odi chuan midang te chu ba sa kal ngal tu thuai turin atia chu misul te chu an tlan san ngal wang mai arang theyang berin dam doin lam chun pan ngala doctor poina lo boi pui ngal zung mai just na chuan misul rualina han lo be dan te chu doctor nena chu la hril veka pui thiam ruang kha just na le odi te chun valain odi nena just na chun lom thu a hrila odi chuan just na nena chuan a ina chuan cheng ve turina soma a in chu lu khat len yo min just na nena chuan a hril bokani mase just na chun lo niala
achan po dam doina chuan ani chu chen an phal saka atu khovar ma chu chulai chu nom ve dorani atu ka chuan smuk chu milika hena chu naron kalhala khoyange andru kha om tin naron zot aron dim lo hle mai le ngala milik chu soi tuangin police ho tu pa ania mi Huaisen tangai ni in ando po chuan ani chuan thudik chu hril du chung lowa atopa chuan milik chu smuk chu ra kap lum tange nge ni sin chu rein thlaling halin Audrey chu fedil chu naron bia milik chu thi to thu aron hril chuti lai mek chuan jasna chuan no pang pakhat tan hian thi sen na lo pe ve mek boka ma se chu min hu reilo te a chuan doctor mutu ra ko ani zui maktak mai chung doctor pani jasna tan pui thin tu te chu smuk teren chuan alloin mel hria thang reng hle maya ma se smuk chu tu thu hmoya ama kun du lo mi ani wang chuan doctor te chu smuk chuan rong takin a that zui le tamai ani doctor than huwa chuan smuk chuan an mi hren be te chu panin chu ho mu lai chuan jasna chu hadopa ori chu khoya ngeom ti na zot non le ta jasna chu na soidu miolo wangen smuk chuan meche pakhat chu tha vawin jasna chu dop lea thudik min shilla hen hui ka that lo ang min shilo chung ka that nge ang ati jasna chuan engma soidu lo wangin smuk chuan chu nu hong chu chemte chuan a zai zui ta ne chunu tha zon huwa chuan meche nau pang mangin jasna chu a vau zui le ta jasna chuan meche nau pang chunga poi khoina chu a en liam mai theilo chutiang ani ta ka chuan Audrey om na dik tak chu jasna chuan smuk nera chuan a hril tange nge ane hun khoral lovin smuk ta chu Audrey en lama chuan kal zui ta hala amile sathen khat chu jasna chu lo en kol turin atia chuti line an mi hren then khat ta chu an that le ta vek bai airport an chu san zon nuwa chuan virat chuan a position a omin alo thlir kual vela chumin nuwa midang te po an position tur thawa chunglain sem dar ta ne sin chu rein thlakin Russian sipai tam tang mai chu Pristina airport lama ron kal tur chuan aloin both sai ve mup mai boka chuti line Audrey le athian te pani po chu aron thleng ve mek bok ti chuan hlataka tang chuan an kalna tur chu an han bi chiang ta athian then khat te chuan airport a chuan lo lutin airport chu an lo thunun vek to ni ti Audrey chuan a hre hau lo ani sin chu rein thlalein smak le athian te ho chu Audrey lama chuan aron kal vele mek boka airport lama athian te chu va biaga tuma masian ni chu naron cha the reng lo mai chutiang ani wang chuan an zinga kar pakhat chu airport a chuan vakala chanchin wangai chang tur chuan a tir ta chuti lai chuan Audrey chu airport a chuan a lu drua film khur takin na chevel chuti lai tak chuan vira chuan ani chu aron beita phut maya chuin hu reilo te a chuan bek churon kalin Audrey hena chuan khoi hmuna nge mo i om dai le ti na zot ta ne Audrey chuan a ma chuan chulai airport chu hel hoin an thunon thin ti alo shrila an che dan te hanin shilfia nuwa chuan vira chuan melma mi pali an lam palin aron kal thu oron soya ma se an melma te chuan sniperin an ni chu alo en thareng mai ani ti an hria an zawai chuan lo hup theiloin pani chu dam kho chuak thein an chua ta ne chumi nuwa chuan bek chuan Audrey chuan mani ron zom ve tur chuan soma ti chuan an za chuan melma te han local huna lo be thei turin alo in puat sa ta ne chuti lai chuan smuk chu Audrey in lama chuan alo vakala in chunga chuan alo valut ma se Audrey chu ina chuan alo om der bok silowa chumi nuwa chuan anaute zinga pakhat churon kalin airport chu midang in an thunun tak thu aron hril sin chu rein thlakin Russian sipai tam tak chuan ron langa konglaka chuan ron in zuin Pristina airport chu atuk lama chuan aron thleng man toang chuta bek chuan general chu vabiin arwa manna te chu thlak turin atia bek chuan general nera chuan an sipai te chu an tlem em awangin melma te chu chuan an ron tam hne mai don in na hria arwa manna thlak turin general chu nge na masi general chuan a thu soi chu halo ngai poimo saksi lo ti chuan a in buat saina te chu han zota no pa pakhat hi an om na hmun lampan chuan aron kala an ni chuan chu thil chu thanga ni ti pon hria reivak lowa chuan smuk le anau te ho chu han ron thlenga motor atang chuan chuk sap in beka ho te chu ron bei an tum ta ne chumen hu reilo te a chuan bek te chuan fair chuan kap chuak ta an ka chuan hu loka chuan in kara chu in tran ta
Reilo te a silai puak thrui thruya smuk sipai te ho chu a tho khatna chuan an lo hne thei maya chuti anaute a tir voi khatna an lo hne ta ka chuan smak chuan anaute ho chu a voi ni na ta na tir non le ta a tho ni na chuan fadil chuan hliam a tur ta tuna chuan an ril ru po buai tamap maya a chan po melma te chu an tam em a ani chuan an chel zo don lo ni na in hriani vai velan soyang mai nan pung tual an mai sia chuti helpol te aron lu reng ta ka chuan beka naute ho chu amalte te chuan buaina le harsan na kara an khunuk lut thei ta ne chuti ron be reng ta sia chuan anom hun te po chun thla ka ngai ta hiala a to pa chuan bek chuan anaute ho chu tol kir turin thu petaringot maya jari chuan fadil chu amale maloin veng turin atia andin hun chuan a zirtak lo ema wang chuan an duang po chuan anin pui hlei thei bik lo ani chuti lai chuan vuk chuan a thian pa chu in chuan ta chuan aron tla nei ti hria ti chuan a thian pa chan him tur chuan awatlan thuai mai masia om na lai chu mun wal out tak mai ni in melma te tan chuan ka fuol samdon ema melma te la chuan an lo murang hle mai boxi melma te chuan ron kam ngal tlur turin vuk po chu reilo te a chuan an hliam ta a hliam chu anasa em mai le ngal chuti lai mek chuan general chuan a ai chunga tang chuan thupe ka lo dong vele boka anaute ho chu in withdraw turin aron titlat mai thupek chu an zum lo chuan chunglama tang chuan hremna an mu thei don ani ti po general chuan a hrechianga vira chu ron langin ani chu hliamna tak turin na oma adam zongala dam shram atak sachan vedor mai chu in chim chuan a dela chuti lai vek chuan an thian pakhat slash chu motora chuan chuangin melma ta chu lo thi chil vek ka lo tum ve bok ti chuan hmalam pan chuan tlanin melma tam tok tak mai chu a motor mang chuan a thi chil tariep mai ne chuti rei fen in betak nuwa chuan khuate polo var ve ta smuk sa sipai te po chu mi som ni lai mai an ladam chuti lain beka naute ho chu an thin hem to em maya silai mu le mi hring anin dai to lo ani Gres chuan viralam chu vapana vapui chu lo ril ru vea chuti line just na kharon kalin Audrey chu liam turin lea chu naron mu ron tran pui thuwe tuma chuti just na ron tlan chu smak chuan lo muin anni chu ron ka tumta an thian te zinga pakhat chu ron kalin anni chuan aron tran pui ta shramani chuti in ka renga wang chuan beka naute ho chun silai mu chu an ta cham to hlea inpek mai turem niang tinam ngai tua ma se mel mate ko ta inpek ringot chun du silo chutas mak chuan vukalubung chu haron kenglanga bekale naute ho chu inpeturi naron vauzui hatopa chuan thutluk nan siamta beka naute ho chuan mel mate ko ta inpek ai chuan mani in ti hlung mai chu han thlang ta thewa ma se anti ma chuan smaka naute ho chu anin withdraw ta tlat mai mak tak mai in anni chuan Russian tank tam tang mai an lam banaron kal chu an mu wangin anin withdraw lo ni atopa chuan beka naute ho po chu an mani puitu tur aron thlen ta ka wang chuan an lo in sasenga chuti lai vek chuan smak chu tlan chiat alo tum ve boka mase motorar lu chiat chuan tuemo chuan ani chu aron vit tam mi mai rival lo Russian sipai te chu ron thlengin ani chuan just na tele mechinau pangte chun ron tran puya beka naute ho chu loin sa sengin Russian sipai te chuan an om nan hriat lo na turin an lo tlan bo dai mai Revalowa chuan British sipai ho chu helicopterin naron thleng ve boka mase Russian sipai te chuan truman phallo achan po chu airport a chuan Russian sipai te chuan thu nei na han nei to wangani kumkhat liam hnu lo lang le ta Audrey chu chulai hmuna chuan ron le lein a mangai chu ron muturin aron kal jasna po chuan Audrey chu alo hmuwa Audrey chuan jasna hena chuna mai thu shilin movie chu lo top tani litu te atop khero thlir zo vain kalongwa lo dam lo hriselula film danen mule thui kan tum donia